Pathian thu thiang hi milonga thla ang u Ezekiela bungsom pakwa atangin sun na hla chu lova po chuan Israel ho tu te chungchanga sun na hla phuala inu enge ani le sakei bak nei pui ani anowa choma abok sakei bak nei wanglai te zinga achom tle ye ano pakhat sakei bak nei wanglai alo ni ta e alo thiame sase mishing amang chhun rola namten ria in an dang thla e an khur thuka thir kolan bun ai kupta raman thlene achuni nun a ngak thlon beilo donge asiam le e a hrai choi dang sakei bak nei wanglaian aleng vele sakei bak nei te zinga sakei bak nei wanglai alo ni ta e alo thiame sase mishing amang chhun rola a shrong vela lal inte khopuya tirame a rol lian wangin a chezo ramle a chhunga om zong zong namtin khwa vel lo pungin an bei chiama len hruyan zar an dang thla e an khur thuka thir kolbunin bom an khung babulon lal an hla ne an ron thlenta kulpui chhunga athom dai nan Israel tlang liana ichuni nun grep huana tui chom grep yange sik tui thiang chom ra tha chhuwa ka zar luaye alal tianga atang zar khaulo chhuakin zar dang zongla ya asang bera abuk pui khumin achung lure ma se an thiak thinlai rimin an pai chimhlei tuala chaktiang thi in anuai atril ara te azar khaupo atliak tha a uai zota senme in kangralta e akung pui zong an phunta thaler ram tuilova azar ta sen meilo chhuakin amane ara te zong po a ei zota ti chuan zar lem a om to lo lal tiang tura po hei hi sun na hla ani e sun na man tur ani bungsom ni na pathian tum mishing in adal tin heti hi ani a kumsari na thlanga na chu mi thlani somni a chuan Israel upa tu te emo lalpa ron turin an lo kala kahma a an thu a tin lalpa thu chu ka hne na alo thlenga mishing fapa Israel upa te chu biala an hne na lalpa pathian chuan heti hian ati ani miron tura local emin ni anu na kanun chung chu nangni ronin ka om lowang ti hilalpa thu chuak ani ti hilalpa pathian thu chuak ani tero I cha chhuah dawn lawm ni mihring fapa cha chhuah ta che an pa te ten omna chu hriat tir ro tin an hne na lalpa pathian chuan heti hian ati ani Israel ho ka thlan ni a zakopa chung ka thlan te hne na kut phar me wa ai kupta rama an hne na ka hriat tira ka hne na ka an hne na ka kut ka phara kei hilalpa in pathian chu ka ni e ti a chung nia ai kupta ramata hruai chhuaka anta na karam hual nute tuile khoizu aluang ram zong zong a moi bera hruai lu tura ka kut ka pharnia chuan an hne na mitinin in mi ta hmu thil ten om chu pai bo ula ai kupta rama milim te chuan in ti bol hlo su kei hilalpa in pathian chu ka ni e ti in ka soya ma se kachunga an hela min ngai sakreng reng lova mitinin an mita hmu thil te nom te po chu an pai bo lova ai kupta milim te chu an hoisan heklo ta chuan an chunga ka thin urna hri thlaturin ai kupta ram chunga nge chuan ka thin urna ka leinang emo ka ti a ma se keima bing hum halnan ka beita zoka an omna hnamte mit hmuwa ai kupta ramata hruai chhuakin an hne na ka in hriat tira chung hnamte mit hmuwa chuan ka hming soi chhia ta a om lo nan chuti chuan ai kupta ram chhuah san turin ka tia thalera ka hruai lut ta a tin ka dan siam te chu an mani ka pe a ka thurel te chu ka en tira chu chumi in an zom chuan an nun na tur ani chu ba ka keile an mani in kara chin chhia nan ka cholni te chu an mani ka pe boka kei hilalpa an mani ser sang tu ka ni ti an hriat theinan ma se Israel chung te chu thalera khan ka chunga an hela ka dan siam te chu an zo lova ka thurel te mi in atia anun na tur chu an pai thla a ka cholni te po na satakin an bo chhia a ti chuan thalera chuan an mani ti boral turin ka thin rim na chu an chunga ka leinang emo ka ti a
ka hruai chhuah lai hre tu te hnam ngei mit mu a ti chia ta om lo nan ka hming hum halin ka be ta zo ka ni chuti chuan thalera khan karam pek nute tuile khoi zu luang ram zong zong a moi bera chuan ka hruai lut lowang ban pharme vin ka ti a ka thurel te an pai thla ka dan siam te an zo lova ka cholni te an bo chhia ta wangin an thinlung chuan an milim te a on tlat si a ma se ti boral lo turin kamitin a hmu mai ta a thalera po khan ka ti boral vek ta lo mai ani tin thalera chuan an fa te hne na in pa te dan siam chu zom lo ula an thurel te zom lo ula an milim te chuan in ti bor bang hek su ke hilal pa in pathian chu ka ni a ka dan siam te zo ula ka thurel te vong ula zom ro u ka cholni te ser ula keile nang ni in kara chin chiana ani anga lalpa in pathian chu ka ni ti in hriat theina ani don nia ka ti a ma se an fa te chu ka chunga an hela ka dan siam te chu an zo lova ka thurel te mi in atia anun na tur chu zom turin an vong heklo ka cholni te chu an bo cheta a thalera khan ka thin urna hri thaturin an chunga ka thin rim na ka leina ngemo ka ti a ma se ka kut ka suma ka hruai chhuah lai hre tu te hnam ngei mit mu a ti chia ta anom lo nan ka hming hum halin ka be ta zo ka ni chu lo po chu nam te zinga an mani ka ti daranga ram tina ka ti trai tra mang thalera khan kut phar me vin ka lo ti a ka thurel te an zom lova ka dan siam te an pai thla ka cholni te an bo chhia ta an pa te milim lam an hoi zo ka wangin chu lo po dan siam thalo chu ka pe a an nun lo na tura thurel te nen an thil don chhul keu tu zong zong meya an pai na chuan an mani ka ti bol hlo a ka ti kho hara a to pa lal pa chu ka ni ti an hriat na turin chu wangin mihring fapa Israel ho hne na thu soila an hne na lalpa pathian chuan heti hian ati ani in pa te chuan henga hian mila soi che chewani ka chunga bo chiat na thil an tia te hian kut pharme wa an mani ka tiam rama hian karon hruai lu in tlang sang le thing buk lian an hu apianga an in thoina te an hlana an thil hlan thin ur thlak tak mai te chu an pe a an rim tui te an siama an in tur thil hlan te chu an bun chuak si a ti chuan ke in an hne na bol mun in kalfona te hi eng in ti na nge ni ka ti a chu ti chuan a hminga tan vo in thleng hian bama ti anita ani e tiro ti chuan Israel chung te hne na chuan soila lalpa pathian chuan heti hian ati ani in pa ti ang zelin mani in ti bollo in an ten omna konga chuan an ten omna konga te chuan in hurbo ani mo in thil don in hlanin in fa te meya in paya in thil don in hlanin in fa te meya in paya vo in thleng hian in milim zong zong chuan in ti bollo an lom ni nang ni ron tur em kani o Israel chung te u anuna kanun chung chu nang ni ronin ka om lowang ti hilal pa pathian thu chuak ani kan vela hnam dang ozemi te anga thing bul lung bul betur kan ni in ril ru in tina a in ni top lowang pathian in a hrema angai dam bok anuna kanun chung chu kut tha hrui chak takin ban phar chung le thin rim chho in chunga kalal nge yang ti hi lalpa pathian thu chuak ani namte zinga ta ka hruai chuak ang chu a ti dara in omnara mata chu kut chak tak le ban phar le thin rim chho in ka hruai khom ang chu ozomi te thaler rama chuan ka hruai lu tang chu a in ma chonin kan in beyang ai kuptaram thalera in pa te ka beyang takin nang ni po ka beyang chu ti hilal pa pathian thu chuak ani tin tiang hnuaya ka lu ti rang chu a thu thlung khwa khirna hnuaya ka hruai lu tang chu tin in zinga ta mi helte le ka chunga bo che tu te chu ka thian faianga anom narama tangin ka hruai chuakanga ma se Israel rama chuan an lut top lowang ti chuan nalpa chu ka ni ti an hria ang nang ni po in o Israel chung ta u lalpa pathian chuan heti hian ati ani ka thu in ngai thlak don lo chuan tu hnuwa po in milim rong chu bol thau mai te chu ma se ka hming thiang hlim chu in thil pek te le in milim te in ti bol hlo to lowang ka tlang thiang hlim Israel san tlanga chuan ta chuan Israel chung ta zong zong chuan an zawa in churama chuan karung an bolang ta chuan an mani kalom to anga ta chuan in thil hlan te
in thil pek tha tha te in thil ser zong zong te ka du to ang namte zinga ta ka lak chwa hun che ule ramtina in darna ata ka hruai khom huna cheu chuan rim tuya tan ka pum to ang cheu a namte mit hmuah chuan nangma ni a hian ka thiang hnim zia alang to ang lalpa pathian chuan ati ani tin Israel ram kut phar mewa in pa te pek ka tiam rama ka hruai lu huna cheu chuan lalpa kani ti in hria ang tin ta chuan in omdan tele in thil ti in ti bol hlona zong zong te chu in hre to anga ti chuan in thil thalo ti zong zong te awang khan nangma ni mit mu nge ya in ten to ang tin in omdan thalo te ang ni lova in thil ti kholo te ang ni hek lova ka ming hum hal tura ka ti puithlin che u huna chuan o Israel chung te u lalpa chu kani ti in hre to ang ti hilalpa pathian thu chhuwa kani ti in chimlama mei chuak tin lalpa thu chu ka hnena alo thlenga mihring fapa chimlam ma chhonla chimlam hoin I thu thla la chimlam ngo puilama thu soila chimlam ngo pui hnena chuan lalpa thu hingai ro lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro nangma a mei ka che manga nangma a thing hring zong zong chu akang zawanga thingrawa piang po mei al hlu hlu chu arem lowanga chima tanga mar thlengin eptu zong zong te chu a u tang tin mei zong zong in keilalpa hi mei chhuah tu kani ti an hmu anga amit lowang ati e tiro ati a ti chuan kei chuan a lalpa pathian te khin thu soitu mai alom miti anga sin kati a bungsom hni pakhat na lalpa khandai tin lalpa thu chu ka hnena alo thlenga mihring fapa Jerusalem ma chhonla a hmun serte lam hoin I thu thla la Israel ram chunga thu so yang che Israel ram hnena chuan heti hian lalpa chuan ati ani ngai te ka do chi ani ka khandai chu apaya ta ka phoyanga inzinga mi fel le fel lo ang khatin ka ro tang ti chuan inzinga mi fel le fel lo ka ro don awang chuan ka khandai chu apaya ta achhuakanga chimlama ta marlam thlengin mihring zong zong aro tang tin mi zong zong in keilalpa hian ka khandai apaya ta ka phoi ani ti an hria anga a in khung le to ngai lowang chu wangin nang mihring fapa rum vong vong la lung chhetakin an mit mu a rum ro tin enga tinge I room an ti che chuan thu engemaw awangin alo thleng don si a tin thinlung tin reng a tuira langa kut zong zong a zoyanga rilru tinreng a chawanga khup zong zong chu tui angin a zoyanga ngai ro alo thlenge a hlenang ti hilalpa pathian thu chhuak ani tiro ati a tin lalpa thu chu ka hnena alo thleng le a mihring fapa thu soila hetiang hian lalpa chuan ati ani khandai ta hriam ani ta a ti tlet ani ta mi sa nan ta hriam ani ta ti tlet ani kol phe angin kan la hlim cheu do nem ni ka fa atiang in a ching zave thingtin ti tlet ani vai velatan ani khandai ta hriam ti tlet ani thattu kuta chuang turin mihring fapa tapla chiao vong vong ro kami te chunga thleng tur ani si Israel milian zong zong chunga nge chuan pe kan ni e kami te nen chemsen hnuaya chu wangin mang angro imal bengin fiana a om sia engtin nge ni ang midang ching tu tiang chu om su sela ti hilalpa pathian thu chhuak ani e chu wangin nang mihring fapa kut beng hianin thu soiro thi theina chemsen len zualla alet thumin a hual vele miro pui thana chemsen chuan thinlung tuiral an tlukna apunna ne chemsen tlatak kong katina kari e a kol phe yang in atle thina chemsen invilikin chewakang che dinglama invilikin veilama po vaizela imazona pianga po keipo inkut kalo benganga ka hlen nge yang ka thin urna keilalpan hei hi ka soito e ati tiro ati a babulon lal khandai tin lalpa thu chu ka hnena alo thleng le a mihring fapa babulon lal khandai lo thlen theina turin kong pahnih lo siam ro
chung kong ni te chu ram pakhat atangin alo chuak tur ani kong ko hmu na siam la khopui lu na kot chua chuan siam ro kong chu amon mi te khua raba akhan dai lo thlen na turin ruat la judai ram la ya Jerusalem kula po in turin Babylon lal chu kong penga chuan adinga kong ni in fin na taka chuan thalte chu athing rok roka teraphim arona sathin chu a ena in na a chuan a kut ding lama Jerusalem lo chuang ta a kul sut chhia na te ral be ho ho a autte kong ka zona kul sut chhia na te mol pong chhun te kul siam te nen in thlon mai ang ani a ma se mana anom na tura an kholo na hriat chho na tur chawani chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani in kholo na hriat reng na tura in siam ta ka wangin in bo chhian na te alanga ti chuan in thil ti zong zonga in sual na te alang renga hriat chho in lo ni ta ka wangin kutaman in lani ang tin nang Israel ho tu miswal thi tura hliam pa iswal na ten iswal na shem na top khok ni alo thlenge lalpa pathian chuan heti hian ati ho tu lukhum chu paisa kula lal lukhum chu paisa kro u hei hi angain a om lowang mitlom te choi sang ula milian te chu titlom ro u kalet lingang hei po hi angain a om lowang anei tu tak tur alo kalma zong ama chu ka pe ang amon ho te le khandai tin nang mihring fapa thu hrilla heti hian tero lalpa pathian chuan amon fa te chungcha nga le an soi chhia na thuwa heti hian ati khandai phoi ta mi tha nan le ti ral nan kol phe anga ti tle ta ni ta in lan na der an hmu sak chia do tin ayan en sak chia khandai chu mi sual thi tura hliam an sual na ni top khok lo thleng tur te ngonga irol don anti a chi hian an do ani apaya khungro ipian imurna ram nge ya I thu ka relang ichunga ka thin urna ka leyanga ka thin rim na mei ichunga ka chemang minun chetak ti boral thiam tak kuta ka man ti rang che meya tu aturi ni anga ramla ya chuan ithi sen abo anga hria reng ini to lawang keilal pa hian ka soi to si a ati tiro ati a bungsom ni pahni na Jerusalem thil ti rap thlak tin lalpa thu chu ka hne na alo thlenga tin nang mihring fapa thisen chhuwa hmang khopui chu ikhing do nem ate nomna zong zong chu hriat tir ro khai tin an hne na chuan lalpa pathian chuan heti hian ati ani khopui a hun lo thlen na tura ama chhunga thisen chhuwa tu le mani in ti bol hlo tura milim siam tu chu ithisen chhuana khan thiam lowi phura I milim siama khan in tibol hlo ani I hunte iti hnaya I kumte a thleng trepa chu wangin namte hne na chuan soi chhia ta le ram zong zong chek solatan ka siam che ani I bulami le I hlatami te chuan an chek solang che nang ming chhiat phur le boina a khat mi ngai ro Israel ho tu te mitinin an thil ti theina ang zela thisen chhuwa mai turin mang nangma a an omani nangma a chuan mi in nu le pa te an husita nangma a chuan mi khwal te an hne chia nangma a chuan fasha te le meithai te an hnut chia ka thil ser te I hmusita ka cholni te I bo chia a nangma a chuan thisen chhuwa tura mi hek mang te an oma nangma a chuan bol hmuna eite an oma nangma a chuan hurna an chinga nangma a chuan an pa te saruak na hlim sakan oma nangma a chuan hmeichhe fel lo lai mut puyan oma tin mi in a then om nu pui chunga thil ten omati a midangin hur takin amo atibol hlo a midangin nangma a chuan a farnu apa fanu ngei atloma nangma a chuan thisen chhuwa turin thamna an la a ano le apung ila a I then om chu hne che in du am takin I hle bruk sak thina ke ngei po hi mi theng hila ti hilal pa pathian thu chuak ani chu wangin ngai ro ilo hle bruk na thuwa te nangma athisen chuak thuwa te kutka ben khumang che nangma ka be nia che chuan I thin lungin atwar zawin I kuta chak theido nem ni keilal pa nge hian ka soi to a ka ti bokang tin nam tin zinga chuan ka ti darang chia ram tina ka ti trai tra mang che
nangma atangini bolhlo na te ka tiral vekang namte mit muwa chuan mani inti bolhlo ini ang tin lalpa chu kani ti ilo hria ang ati tiro ati a pathian ro thiang hlim na thuk tin lalpa thu chu ka hne na alo thlenga mihring fapa Israel chung te chu katan ek chhia mai an lo ni ta an za in ro tuina meila ya chuan dar te rangwa te thir te suan te an ni a tangkaro ek chhia mai anita chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani ek chhia mai in lo ni ta ka wangin ngai ro u Jerusalem la ya ka khom che u ani tangkarua te dar te thir te suan te rangwa te ro tuina meya anda khoma ti tui tura achunga mei an chem angin ka thin urna le ka thin rim na a chuan ka khomang che u a ta chuan ka da ang che u a ka ti tuyang che u ani ka khomang che u a in chunga ka thin urna mei ka chemanga ala ya chuan in tui zawang ro tuina meila ya tangkarua atui angin nangni po chu milaya chuan in tui zawanga keilalpa hian in chunga ka thin urna ka lei ani ti in hreto ang ati a Israel hroi tu te sualna tin lalpa thu chu ka hne na alo thlenga mihring fapa a hne na chuan soila ramtlen fai lo ini e thin urna ni arwa tui changlo sakei bak nei in rumin asase azong ang main nangma a chuan zol nei phiarna te a omani me nun na te an eizowa rote le thil hlu te an lak saka alaya chuan mei thai tam takan siama apui thiam te po in na satakin ka danan bo chhia a ka thil ser te an ti bol hlo ani thil ser le thil naran reng reng an thleilowa mi te la thil thiang hnim le thiang hnim lo an thei tir chuang hek lo ka cholni te chu an haidera chu wang chuan an zinga chuan ti hming chhia tin ka oma alaya ho tu te chu chingne ko ham ei tur zong ang mai an ni a thisen chua mi nun na te ti boralin hlem hletaka an hlep theinan tin azol nei te chuan holriwa bang an bela in larna doha mai mai an hmu a do tin a yan en saka lalpan engma asoi lo chung po in lalpa pathian chuan heti hian ati an ti thina rama mi pui te chuan hne chi an hmanga rokan chinga ani mire theile te chamte chu an hnuai chi a diklo takin mi khwal te an hne chhia thin ram chu ka ti chiat lo nan an zinga ta dai theu tur le ram chhana ka hma atang tur mi ka zonga ka hmusi lova chu wangin an chunga ka thin rim na chu ka lei bota a ka thin urna in main ka thin urna in main ka hal ral ta hlomani anom dan nge chu an chunga ka ron thlen ani ti hi lalpa pathian thu chhuak ani tiro ati a bungsom ni pathumna tin lalpa thu chu ka hne na alo thlenga mihring fapa meiche pahni nu pakhat fa an oma ai kuptarama an hurbowa an tlei rol lai te ta huran ni a chuta chuan an hnute an deka an tlei rol hnute chu an me sakshapa pakhat a upazok ning chu oholai ani a alai zon chu oholi bai ani a kata an lo ni ta a fapa te fanu te an ringa tin an hminga chuan oholai chu Samaria ani a oholi bai chu Jerusalem ani tin oholai chu kata ani hnu in a hurbo le ta a angai zong a then om asuria chu a hak chiama op tu te rorel tu te tlangwal it om taklir sakor chung chuang mi puansen duka in thuam te chu heng asuria tlangwal tha te zong zong laka hian an in phal raya tin a hak hiam ate milim zong zong chuan a in ti bol hlo le tanghala atlei rol te tata a hnute an de sak thin le an mutpui thina wangin ai kupta atang khana a hura bang chuang heklo anni po in an hurna chu achunga an tlingtla a angai zong te asuria a hak hiam te kut nge ya kaman tirani heng te hian asaruak na chu an lim lan saka a fanu le a fapa te an lak saka ani po chu khandain an thata meichhia te zinga in soi thaina ber alo ni ta achunga rel ang chu an hlen ta tin alai zon oholi bai chuan hei hi a hmu a ma se a u ai ma in angai zong hak na a chuan a zual zokin a hurna po chu a u hurna a in a zual sau boka asuria mi
a then omram optu le rorel tu tlangwal it om tak clear sakor chungchuang mi moi taka inchei te chu a hak hiama ti bol hlo in a om ti ka hmu a an pahni in kong thu hunan zo mai ani tin a hurna te chu ati zwal kaya mi palem banga chuang kaldai mi te thla kaldai mi te thla sen lar taka chei a kong hren hreng diar moi tak khim an vai alal mel putak kaldai ram an pian narama babulon mi te ang tak te chu a hmu awangin tin an mani a hmu vele a hak hiama an hna kaldai thlengin mi atira tin babulon mi te chu a hna in ngai na khuma an lo kala an hurna in an ti bol hlo a an in ti ten om zota a an mani chu angei em a chuti chuan a hurna atilanga a sarua ka hlim langa alai zon nu in mi ngei ang mai in ani po chuan mi ngei ta a ma se atlei rol lai ai kupta rama a hur lai a hriat renga wangin a hur zwal ta deuh dewa tin a uire tu ati sa sabeng tung ti sa ang mai a thil chuak sakor te thil chuak ang mai chu a hak em a hetiang hian itlei rol lai hurna ai kupta mi ten itlei rol lai hnute an de sak hrap lai chakha i hri chuak le ta ani alai zon chunga pathian ro rel chu wangin o holiba hetiang hian lalpa pathian chuan ati ani ngai ro angai tu che iril ru in angei hle to te kha kapunanga kil tinata ka hruai khomang babulon mi tele kaldai mi zongzong te pekot te sowa te kowa te le an hne na asuria mi zongzong nen tlangwal i tom tak tak te optu te rorel tu te anza in milian te le mingthang te anza in sakor chung chuangin an lo kalang tin hriam hreite in dona tolai lir te le mi puipung khomin an ron beyang che pholian le phote dar lukhum te nen i velin an hualang che tin an hne na ro rel na ka kolti ranga an thure lang zelin ichunga an hlenang tin ichunga ka thik thu ka thlenanga thinrim takin an beyang che inhnar te le ibeng te an hlepanga aladam te chu khandain an thi anga ifanu le ifapa te an lak sakang chia aladam te chu mein akang hlumang aladam te chu mein akang hlumang isil fen te an hli sak bokang chia i in cheina moi tak tak te chu an labowang i hurna le ai kupta ramatanga i no chi zorna chu an ti ban sakang chia chuti chuan an lama imiti len to lowanga ai kupta ram chu i hring to heklowang lalpa pathian chuan he ti hian ati si a ngairo i huat tak iril ruwa i ming ngei zong tak te kut nge ya chuan kaman ti rang che huat tak te in an huwa ang chia i thorim ra zong zong chu an lak sakang chia saruakin along mai in an hu che ang che i no chi zor saruak na i hurna le i no chi zor na nge chu ti lanin a omang heng thil te hi chunga alo thlengang namdang te uma i hurbawa an milim te a i in ti bol hlo awangin ilai zon nu kong izo ve a chu wangin ano chu ikuta ka pe ang che lalpa pathian chuan heti hian ati ani ilai zon nu no tung lian pui mai chu i inanga nuisan le chek solin i omang adong hnem na sa ani ruina le lungai na in i khatanga makti na le chian na no ilai zon nu samaria no nen chuan i in fai ke langa i inanga ano po chu i fo fai vekang i hnute te i ham therang kein ka soi to si a ti hi lalpa thu chhuak ani chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani mi thei hnila mi hnu chhona wangin i hurna le i no chi zor na mol i hurna le i no chi zor na mo chu i phur mai tur ani an pahni chunga pathian ro rel chu lo po chu lalpan ka hne na asoi le a mihring fapa oholai le oholibai chu ikhing do nem anten omna te chu an hne na puang che an uire ta si a thisen chu an kuta akaya an milim hne na chuan an uire ta ani an fapa te kata na an hrin chu an hne na kangral turin meya an paya chu lova po chuan ka hne na hi an ti ani an ni vekin ka mun thiang hnim chu an ti bol hlo a ka chol ni te po an bo chhia ani an milim te ta na an fa te an tha hnuwa an ni vek chu ka mun thiang hnim ti bol hlo turin an lut si thina tin ngai ro
hetiang hian ka in chhunga ngei an ti thin ani tin chu lo po chu lataka mi local turin in cha a mi in tira ngai ro mi in tira ngai ro an lokala an mani elin I in bual faya I mi ti hnoya cheimoina dangte I in bela khumro pui taka I thu I lo thu a ama a dokan I buat saya karim tuile ka hriak te ta chuan I hlui thin ani tin ta chuan mi pui nuam tol thom hriat ani a minaran changlo po thalera tangin zurui te an ron hruaya an pahni in ban bun te an buna lukhum moi te an khuma tin ke chuan uire tar hnu hi an pol du donin anina pe don em ni o kati a tin no chi zuar hne na an kalin a hne na an lut ta thowa ti chuan pe che hur o holai le o holi bai hne na chuan an lut ta ani ma se mi felte chuan uire nu te le ti sen chhuwa ching mei chia te ro an rel sakin an ro an rel angin an rel sakang uire nu te an ni a an kuta te thi sen akaya wangin lalpa pathian chuan hetiangin ati si a an chunga mi pui ka punanga ka rok tiranga ka soi sak tir sapang pungkhom ho chuan lungin an denganga an khandain an sat hlumanga an fanu te an fapa te an thatanga an in te an hal sakang hetiang hian hurna churamata ka tibowanga meichhia zong zongin in hurna hi chin top lo turani ti in hriat nan tin in chunga in hurna chu an thung ru langa in milim sualna te chu in tuarang tin ke hi lalpa pathian kani ti in hria ang ati a bungsom ni palina bel tui ek kumkwana thasomna chumi thla ni somnia chuan lalpa thu chu ka hnena alo thleng le a mihring fapa ni hming voin ni hming nge hi ziak ro he mi ni nge hian babulon lal chuan jerusalem aron beitana tin helmang chung hnena chuan te khin thu soila an hnena lalpa pathian chuan heti hian ati ani saso bel chuangla chuang rengla a chunga tui chungla sahrang te thlakla a satha zong zong te a bop te a dar te a ru kol thadeu deuh te in ti khadro ran rual te zinga a tha tha la la a hnuaya thingfak rol teula so bor bor se ani a ru kol te chu mun ni ro se chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani thisen chhuwa hmang khopui saso bel a chung kang khir akhir la re ngai lo chu achunga pike thang chuang lovin a sahrang khat khatin thur ro u athi sen chhuwa chu ama chunga om si a vai vuta vur theina na leya leibuak tak arwangin lungpui ro chunga a leita zoka phuba la tura thin urna alo tho theinan vur lovin athi sen chhuwa chu lungpui ro chunga ka leiani chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani thi sen chhuwa hmang khopui chu achunga pike keima nge yin ka chhep thlo ang thing chhep teu ula mei to sa ula sa te chu chhum hin koi ula satui chu nga takin aru te po kangral ro se ti chuan bel chu arwakin mei wam chunga chhuan ni reng sela alo sa anga adar chu alo ling anga adar chu alo ling anga a bol hlo na chu alo tuira langa a kang khir chu a kanral theinan ning khopa be po in a kang khir chu a fai chuang lova mei po in a kai fai a kang fai heklo I bol hlo na chu hurna ani a ka thian chia I fai chuan lo wangin I chunga ka thin orna ka hrik thlak vek ma lo chuan engtika ma I bol hlo na ata chu tlen fai ini to lawang keilal pa hian ka soi to ani alo thleng nge yang kein ka ti don si a ka hnung tol lawanga ka zwa hek lawanga ka inlam le thek lawang I om dan tele I thil ti angzelin ro ka rel sakang che ti hilal pa pathian thu chuak ani tiro ati a zol nei ezekiel anu pui thi tin lalpa thu chu ka hnena alo thleng le a mihring fapa ngai te thok le khata imit tlaina ber chu kalak sakang chia I sun tur ani lova I trap tur ani heklo imit tuipo atla tur ani lo aruk te in room la mithi sun na reng reng chu nei su ang che idiar khim la I phekhok bun la I hmui hup chu la mi te cho po ei su ang che ati a chuti chuan
zing lama chuan mipui te hnena thu ka soya tlai lama chuan ka nupui athi tamaya tin atuk zing lama chuan thu mi pek ang chuan ka ti a tin mi te chuan ka hnena hetiang ithil ti te hi kan tan enge ani min hril don lom ni an ti a ti chuan ke chuan an hnena lalpa thu ka hnena alo thlenga Israel chung te hnena chuan soila lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro u ka hmun thiang hlim in chakna chhuan ber in mit tleina ber in ngai nat zong tak chu ka ti bol hlo don ani tin in fanu te in fapa te nung lama in kalsan te chu khandai in an tlu ang ka ti ang chi hian in ti ve don ani in hmui in hup lovanga mi te chu in ei hik lovang in diar te in khimanga in pheikhop po in bunang in sun lovanga in traphek lovang in kholo na ate chuan in thamra langa in tra tonang hetiang in Ezekiel hi in tan entir ani anga ati zia angze linin ti tur ani hei hi alo thlen huna chuan lalpa pathian chukani ti in hria ang ati ani kati a tin lalpa chuan nang mihring fapa an hnena ta an chakna te an ro pui lom na te an mitlaina berte an lungkham berte an fanu le an fapa te kalak bo saknia chuan chu mini nge ya chuan atlan chuak chu in hena alo kalanga aron hriat tir don lo che emni chu minia chuan tlan chuak hena thu isuyanga ingoi bo mai lovanga ti chuan an tan en tirna ini anga tin lalpa chukani ti an hria ang ati a ti hian Ezekiela bungsom pakua atanga bungsom hni pali kan lo chiar zo le ta kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen